Tuntuma chuan Greek mythology a thlipathian palita zingami Zephyrus a chansin kan ngai thlavele thung donani Zephyrus hi khotlang thlipathian tia hriatania apa chu titan nalpa da zingami Astrid Virgin nalpa nia Zephyrus hi thlipathian palita zinga pakhat ania anaw da chu marlam thli bonas de chimthli notas de khochak thlipathian Urias te ania anu naute anglo takin Zephyrus chuan in thlifim dam de mai a kau chuak theya ma se a thin rimero chuan thlipuina tak le nun rong khungoina nei lo ang mai hi ani le thung thina ni chimbal pathian nu mel thale duom em mai ari sunu puyana ya anfa te then khat chu sakurte an nia chung zinga lar zo da chu zanthas le balias te an ni Greek pasal thaming thang zinga mi Achilles sakurte kha Zephyrus faten in an soini Zephyrus thilti theina hi pathian ta zinga chuan tlembik leina langma se Greek mythology a chuan tarlan tamber ta zinga mi ni thungani Spartan role thar mel tha mai hasina chu angai nain apmangai ma hasina dum na chu Apollo pathian ta zinga thiam thil nga mai po chuan amu mai bi khawlawa ani po chuan hasina chu angai nain apmangai ma Haisin chuan Apollo zok chu alo thlang da zok tlat mai sia Zephyrus chu athin rimin athin lung chu isik nain akhat zotani nikha chu Apollo le Haisin chu tolaya thleng thlo in aloin fiama Apollo in nataka athleng thlo aron thlo chu Haisin chuan in man to min alo zuanga chuti lai chuan Zephyrus thik tu chena chuan thlina tak aron chem tirin thleng thlo chu a chem koi ta dei maya aron le de lam chuan Haisin lua tak chuan adeng chur tamai ne Haisin chuan in athi pha ta chu thil chu khang hun laya thlitle hun anga khan tun thleng hian ala thoin Greek mythology a chuan ringa nipuilo thleng tur chin chianan an mang thin bukani